malam thira be seina in siamin shing nun hi ka swal ve tak zeta sul nu le ati swal tam tak nain tun thleng amin vole tu pon mel ma anga ka be me kala ne theilo pon chutiang kara chuan elo langa ka thinlunga itam hun ka siama kum sulia ma se he ka thinlung hi nang chau lo chuan an lo theilo sin ma se nang chuan ka thinlo na chau muin ilem rol te pon ka chan an mu se lo ka ngai thlatok to asin ka thinlo na lai chau min sha tir hi idu ai sam ka ni tak lawa chuan idu thlan nge zum tur chen an ka thlum lo ka hlan ta che ani kha ka din huna dingin ka re ro hi han pula sha thiam ne mi en nge yang ma se mo idu ai sam zong tura ka ti achang che khan ke ma ai ma in ka lo hmang izok chi a ma zong ai ka ngai zol chi a ihlim thala isan chin thlerin isha lavin ka kolum lum che asin ma se he ka thinlung sakle chapau takhian in lam le ta ron kir phal lovin midang tlata khoya nge ke hnemna tur chu ka hmu ta kang le ka shelo pathian sawina shani